Tun tumah hian Pu Kapa Saitual nen kan inkawm leh dawn a ni a, a hma lamah a hma pawh khan kan inkawm tawh a, a tawnhriat hrang hrang te kan ngaithla a, ngaihnawm em em mai a. Aw chibai le. Aw chibai le. Umm he kan inbe khat leh deuh hlek a. Nia, kan inbe khat ang. Umm dam tlang em? Aw dam tlang e, kan dam tha e. Umm hei i tawnhriat hrang hrang te kan han tan chho leh dawn a ni a. Aw. A hma pawh khan kan han ti tawh a. Aw. Tikhanin i tawnhriat hrang hrang te kan han ngaithla chho leh mawlh mawlh mai dawn em ni ang? Ah, nia, mi angin ah tawnhriat hi kan ngah ve lo a, amaherawh chu ah kan han tawn chhunah hi chuan eng eng emaw hi chu kan han nei ve nual a. Umm. Eh, engtin nge ni kan han sawi ang le? A tinan a ramhuaina a tihbuai dan che u emaw nangmah hrim hrim a, nangmah mimal a rawn tihbuai dan che leh a i tawn chhiat ang chi te pawh kha an han ngaithla hmasa dawn em ni ang? Englovin ti ta ila hei pian leh muanna lam atang zawkin thil hi han chhui ngai ve deuh mai awm ang aw ka ti a maw? Chu chu hei ka pa te chhungkua chanchin hi kan sawi phawt ang a maw? Hei ruallung khaw chhuak kan nia, ruallung apiang ka nia. Tichuan kha kha kan la sawi lo mai thei a. Kha atanga history deuh hlek a han chhui te pawh hi ngaih ve thin avangin ka pa ka pu a hi ka pa pa hi ka pu hi do nek a nia maw? Tichuan ka pi hi ka pu nupui chu I kap rumi, kap rumi a nia. Tichuan mihlim nupa tak te pawh ni awm e. Hei ka pi phei chu ah tunhma hlim leh lamna hun lai boruak chho rualung huai hi mihlim khua an tih thin khan lo ni ve a maw? Chutah chuan kan pianna kha a nia. Tichuan tah khanin Hei an in te hi Christmas thlen in a ni reng reng thin a. Aah ka pi phei chu biakin ah te hian solfa han hei khuang nena hlim lamna khuang nena tih kher lo ah pawh hian solfa nen te pawh hian a lam duai duai thin a. Tawngtai peih tak mai mi a ni a. Khatiang khan Rualung khuaah chuan Krismas a lo thlen te hian ka pi te inah chuan Krismas in nghat thin a, a in inah lo chuan zai tui thei lo te hian lo ti a, chuan Krismas thlen in an ni kum khua a ni. Chutiang atanga lo piang chho chu kan ni a, tichuan ka hming hi Kap mawi a ti nia, a awmzia hi an sawi fiah ta ila maw? Aw. Hei eh chung hun lai chuan lal khua te khan la nia, hei lal la ten la bang lem lo va. Aw. Eh lal rum rut a khan lal a nia nupui chu Pi Thanchhingi a nia lal nu. Chu chumi lal lai vel chu la nih ka ring a, ah ka pa te khang lai lo vah san lak lai lo vah lai khan ramah te khan an riak a, an unau za in ka pa te unau za hi. An unau ka chu ke pakaw an sawi lo mai la. Tichuan mipa ram khatiang a lo vat thei chin kha chu Mipa pali vel an awm a. Tichuan lo khan vat a, vah chapah khan Chinghnia in ui ni lovin Chinghnia in tunhnua kan hriat chian kan zawh chian khan upa la dam deuh deuh te kan zawh chian leh zual khan Chinghnia in ui kha rawn saruk kha rawn um a maw? Chu chu thlawh lai thlawh lai ka tih vah chap pah khan a rawn um a, a kal hlei thei ta vak lo a, chau deuh hlek kha ka pa khan a va hmu a ni awm e. Chu chu a va man bet a, sazuk chal deuh mai kha. Tah chuan a nau pakhat khanin, A hei, sazuk ka man a lo va ru ka ru tia va a va au a. Tah khanin a nau khan ka hriat dan chuan Pu Khuma Chu chuan Hreipuiin a chek, a hnung zan a chek hlum ta a ni awm e. E khai. Kha kha ka hriat dan, min min hrilh dan a nia maw? Tichuan ka pa pawh khan ka tiang deuh chuan a sawi tho a. Khat atanga e a hei a naute pawh chuanin a hei kei chu ka man a ni mai, ka thah pawh a ni hleinem an ti a, a bul tum tu a nia, chuvang chuanin i I kah ni rawh se an ti a. Sap tih leh chek tih te a that a hrim hrim a kha i thum thil thuhmun ah lo ngai ta ila. Tichuan ka hming ah pawh khan kap mawi a min tih min sak sak ta a nih chu. E a nih chu a lo a lo turu em a nih chu. Chu chu hming awmzia chu ram lampang khatiang atanga ramsa hming chawi a sak kha ka lo ni ta a. Tichuan chutih lai chuan Ruallung Lalnu khanin hming hran ni lo phuah ve bawk a ni. Chu chu a Ruallung Lalnu chu milim hei thil hrilh hrilh lawkna thil hrilh lawk hre thei hma lam chanchin hre thei tak a nia. Khatiang te pawh khan Lal Lalnu tha deuh mai inngaitlawm naupang te pawh a chhar hnem tawh a. Tichuan hei naupang bawrh kan tih ang te tia nau chhar te hianin an hnarah te hian a fawp fai vek mai zel a. Khatiang khawpa inpe zo nau chhar thiam kha nia. Tah chuan Ani pawh khan mi mi rawn chhar ni awm tak a ni. I hming hi kei chuan ka phuah a, hmanah vawikhat chu kan inhmuh tumin mi keimah bulah a sawi ta a. Hei Pathian hi a lo lal em em mai a, a lo lal lur mai a, heng khua vel zawng zawngah hian khawvelah hian lal ber a ni sia. Chuvai ni hmingah chuan Lal lur a ni rawh se ka ti a, a ti. Chu hming pahnih ka nei nih chu. E, a ropui hle mai a, chu lal lur hi chak ngei mai. I pa ten ka hming phuah kha an an put tir ta lo che a, ka mawi tiin an kha ni rawh se an ti ta zawk si a, chu chu thil awmzia nia tiin i hrilh an nawn leh nih chu. Ka la hre reng a. Khatiang vel kha a nia, khat atanga aw ka mawi a tih kha ka lo deuh ta a nih chu. Rual lung chu maw? Lal nu in nei fel hle mai ah chu. E fel e. Van nei hle nih chu. Kan lal nu te chu biakinn te hi tu tina a phiat a, mihring ek te eng eng emaw kawt lai vel khatiang lo awm pawh ni se ani chu ham bawrh bawrh mai a ten a nei lo reng reng a khatiang inpe zo kha nia maw kei chu kan awm chilh lem lo vangin a khawmi leh sa chhuna zana bula cheng te kan nih lo vangin ka kip rualin ka sawi thei lo a mar chu ka hriat chin chu kha kha tawi zawngin a nia. Rei tak an dam ve a, chu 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 a lungphun pawh lian deuh mai in tual lungkhuah khian Chawngmual rolung an tih ah khian lian takin an phun luah tawh a, chu chu in te ang reng deuh ang ding in sei deuhin an phun a, chung te chu kan kal hian kan en thin. A ni chu e, rual lungkhuah chungchang a nia. Tikhan kan thupui ti mai ang. Han lut dawn ta le ka pa te chhungkua rual lungkhua chu mihlim chhungkua kha an nia ti mai ang rual mihlim khua. Tichuan kan in te pawh hi thlen in Christmas thlen in bera ka pu te in kha an hman thin kha nia. Tichuan Sai Aizawl ah kan peng thla ta a ni. Ka pa kha sipai bang a nia maw? Sipai a ban hnu khan hei ka nu nen hian an han in nei ta a. Tichuan eng eng emaw van duaina vangin chung lamah hianin hrinhran. Nimahsela pathumun kan tih ang chi kha an awm ve a, ka u te pahnih an awm bawk a. Tichuan engemaw eng avang nge ni an inthen chhan pawh ka hre lo a, harsatna bawrhsawmna vang nge pawh ka hre tawh chuang lo a. Tichuan ka nu ka nu hi a nei ta a, tichuan a lakah chuan fa pali hmeichhia pahnih mipa pahnih min hring a. Tichuan Aizawlah khan kan pem thla ta kha nia maw? A mak khawp mai a, Pathian thu hi ka rilruah hian a lang a lian thin a. I Mosia nena Pathian intuanna te kha ka rilruah ka ngaihtuah chhuak thin a. Keini te pawh kan pi leh pu atanga khatianga Lalpan min lo enkawl seilen, thlarau lama min lo enkawl seilen hi kan niang a tih tur ting khanin khatiang khan Mosia hnena Pathian intuanna pawh Amah ṭihtute chu chungah chuan chhuan thum, chhuan lin a thleng pawh a, khawngaihna lantir ṭhin ka ni tih ang deuh khan kha kan pi leh pute, ka pa te aṭanga thlarauin a min lo hruaina zawk a kha vawiin thleng ka ngai ropui ṭhin a. Eng emaw hei kan dam chhung hun tawi te a, chhiatni te kan han tawk a, lusumna te kan han tawk a, khatiang keini chhungkua tiang a lo thlen tum pawh hian Pathian thlarau hi min awmpui zel a, hlim zai te a boruak te nuam thei em em a. Heng te ka ngaihtuah hian Pathian chu lo va tha em ka ti a, a thutiam ah Mosia hnena lo sawi kha a lo dik dawn ni te ka ti thin. Chutiang chuan Chan Maria awzar kutah sawn ka pa chuanin an min thlenpui ta a, mi in te kan han luah ve ren rawn a, chung lai chuan zarkawt boruak te chu mi kan la tam lo a, naupang te kan nia, tah chuan zarkawtah hian ka nau ka chhang hi a piang a, tichuan zarkawt atang khan chat i enge engtin nge ni a chiangkuang takin sorkar hna thawh dan hi ka hriat chu i Pui chiah lo a, PWD ah hian chawkidar in a lut ve a ni fourth grade in maw? Tah chuan Sa Maria kan phei ta a, Sa Maria chuan a tirah chuan khung tunma Pu Rohma kan ti mai a, chu mite in kawng thlang lam khu tunma BOC an tih chin tlang deuh Sa Marikawn zuk thlen thlak hma Khulai bawr vel kawng thlang lamah khuan turo nghak ah in a awm a tah chuan kan kan cheng a, tah phei chuan ah ka chhang chhang leh pathumna hi a piang a maw? Chu te chu ka a niam chumi zawn ah chuan eh Mi in kan lei ta a, ka pa khan a lei a, tah chuan kawng chhak lamah in kan nei ve thung ta, tah chuan kan chhungkua in kan khawsa a, tah chuan ka nau te ber hmeichhia hi a piang bawk a, tikhan PWD a thawh lai khan hei sorkar motor kal vel leh motor kal vel reng reng lut leh chhuak te a lo record a, a lo chhinchhiah a, khatiang a lo ti thin kha an ni a. Tah chuan ka pa kha chumi duty tur chuan gate vengah an dah ta, a hmingah pawh gate pu thuam an tih phah a, tikhan motor lut leh chhuak apiang kha tikhan a lo record a, a lo ziak a tikhan a office lamah an theih lut thin nge ka hre tawh lo, khatiang vel kha nia. Chuan Char Maria chuan 52 nga thum vel bawr atang khan nga sarih thlengin kan awm ta maw? Saka zuka 57 thlengin. Saka zuka 57 ah chuan ka mihring chu nu, ka nu chu a hming tha siam i nia, ka chhung nanna kan tih ang kha a nei a maw? Aw, a vang duai hle mai. Aw, tunhma chuan ka chhung namna kan tih kha hei tunlai khan char i nih ka ring. A nih dawn chu. Aw, Durtlang damdawiinah te kha la han awm thin. Hetiang khan naupang te te kan rawn nia. Tichuan, ka nu thih kum nga sarih khan pawl khat vel chu ka zir ve awm e. Chu chu ka la naupang khawp mai. La naupang nungai rual tak tak nia. Aw. Tichuan, naupan lai chanchin te khan an sawi ta nih chu. Tikhan chung lai chuanin Samaria pawh khan. Kan in hi thlen inah Christmas thlen inah bawk an hmang leh thin a, a mak ka hre ve khawp mai chung te chu zai hi tui thei em em mai a. Khatiang kha ka nu lo thih tak chinah chuan ka pa khan i nu pawh awm tawh si lo a tiin amah kha an transfer bawk nen khitah bawngkawn lamah an chhawn chho ta bawk sia. Tichuan i nu pawh awm tawh si lo a tiin a in te kha a hralh a, kan awmna in chu bawngkawnah in hran kan lei leh ta nih chu sanga chu a sawmruk sawmruk velah kan chho ta. Tichuan sanga chu a sawmruk atanga han chut khan sawmruk pakhat ruk hnih ruk thum ruk li ruk nga vel kha ram buai hma lo ni ta maw? Chungah te chuan Christmas thlen in ve reng reng hi kan ni kan in hi khatiang khan zai tuina em em thin a nia. Khati zawng ka kan kan chhui ka chuan aw Pathian thlarau chuan min lo va um zui em ka ti. Vawi thleng ka chhui Ka rilru ti lungleng tu ber a nia. Tikhan hetia unau za nu te awm lo a, han awm kan awm tur ringawt kha chu ka pa khan a ngai ngam bik lo a, min enkawl tu tur khan nupui dang a nei leh ta, sawmruk pali kum velah min ka hria. Tichuan nupui dang khan nei leh ta a ni. Tah chuan chumi lakah chuan fa pathum a nei a. A upa ber chu kum 11 bawr vel a ni. Chu chu a nia, khami chungchang thu ah khan thil chu tak sawi tur a awm a. Pathian hianin hei ramhuai ho kan tih hianin kan chhungkua hi mi tih buai hi a duh bik em aw tih rum rum khawp khan thil a lo thleng ta a, kan ti mai ang a tawi zawngin maw? Pathian lamah khan ka nu kha engemaw chen kha a rilru kha chu kan hringtu nu ni lo mahse ka nu ka ti lo thei lo a, tichuan a hming pawh Lalsiami a nia maw? Lalsiami. Dar lam lam pawh chhuak thin nia. Chu chu an inneih val thingpui dawr nghak hian a awm a, tah chuan ka nu kha ka pa nen khan an lo inhmel duh a ti khan an lo innei chho kha nia. Fa pali an nei nih chu, aw pathum an nei nih chu. Tikhan khatia kan han awm chhoh lai khan engemaw chen chu Sakhuana lamah te pawh khan khatiang khan kan in te pawh thlen in hma thlen in a nia. Mahse, Pathian hian a chik min thlarau lam a indona nasa a nih chu tina ang ka chhut danin maw? Ka nuah khan sual in hna thawk ta a ni. Ramhuai Chu tak chu a har thalai ber chu ni ta ni. Aw, a ni lo thei lo. Khan atna kan tih ang khan ama duh dan pawn a in control thei tawh lo a ni. A awm hle hle i ha e em mai a. A va khawngaih thlak ve. Aw, chu chu khang lai ka pa rilru tur chu ka ngaihtuah tur nu em. Ka pa rilru ang kha kan lo va tawngpui pha lo em ka ti. Tikhan khatianga sualin a bawi tawh si avang khan tawngtai pawh a ti thei lo a, men pawh hi meng thei lo a hriat tih kan hre ve vek a. Mihlim chaltlanga mihlim kan tih uh chhungkua zawng zawng te tam a hria piangin lainat khan tawngtaina te lutuk a tawngtaina te khatiang a rawn hmang a ni. Mahse a chhunga ramhawi kha Tunah hian sual hnathawh kha a tha em mai a, a kian chhan thei bawk si lo a. Chuan hei mihring hmangaihna kan tih ah hi hmangaihna chi hnih a awm a, Pathian hmangaihna leh ramhuai hmangaihna hi a awm ve ta a ni. Hmangaihna vanduai kan ti leh vannei a awm maw? Chu chu hei thlarau lam khawvel hi a ngaihtuah ta, a fate pathum kan naute pathuma chu Anni kha khawngaihna lainatna nei ni. An dam chhung hun reng reng a hrehawm tur, an awm tur nakinah thih hnuah pawh chatuan hremhmun a awm mai tur tih ang zawng a ngaihna kha a thinlungah khan a awm ta tlat mai ni. I nu in maw? Chu chuan aw hmangaihna hei tisa hmangaihna danah chuan tuna khawvela an awm a hrehawm tak an awm hi a an tan a tha lo. Chu a hrehawm tak an awm ta thi a tha zawk tih dinhmun zawk kha ngaih khan a ngaihtuahna kha a luah ta nih chu Berana. Tichuan remchang hun remchangah a thil kha i sual hnathawh chu ven a har hi maw? Aw aw aw. Remchang lai tak hian chuh thin sia. Keini a ute ho sikul kal khatianga kan kal bo hlan khan eng emaw remchangah i a ke pakawih chu ka sawi har a sawi har em mai ka sawi lo mawi anga tichuan ama hrim te ngei mai kha a kut zalah a lo ti hlum ta a sat hlum ta anih chu. Chu chu lawm sawi hi ka hreh lutuk thin a mahse thil hi ka hre reng vek tur ka sawi theihna pawh chu Kan mualpho a ni maw? Khawvel khat khan Zoram khawvel kan khat a ni. Mi lei nat lo hi tu man awm lo. Mi zawng zawng hian thinlung a khan kan khat mai ni. A lai boruak ah kha chuan. A nih chu nih chu. Chu chu a sawi pawh i hreawm. Aw a. Mahse khatiang ni mahse tun hnuah hi chuan Khami mualphona kan mualphona aia mualphona rapthlak khawvel sual tlan tura Pathianin amah leh mah intitlawma khawvela lo kalna kraws a a thihna a mualphona tluka mualphona thuk hi awm lo nen. Kan za mualphona zawng zawng khan min a lo phur tawh zawk a ni tih thu avang zawkin khang te kha ka rawn sawi ngam chauh a ni. Chuti ni lo se mihring lamah chuan khang kha ka sawi lan ngam chi pawh nin ka hre lo maw. Mahse chu ai ropui zawk kan mualphurna zawng zawng hliah khuh vek khawpa amah Pathian inpekna leh mualphurna zawk kha a chhuanawm zawk a. Aw, a dik chiah. Chumi tihlanna atanah chuan A chhuang a pen Lalpa a chhuang rawh chuan tih ang deuh khan khami Pathian inpekna leh Pathiana kan tana hmangaihna thuk lutuk avanga mihring tih theih miah loh Kraws a thihna kha sual hian khata thi a chhandam kan Krista zara chhandam kan nihna Pathian thil tih theihna kha sual hian a lo duh lo reng reng mai a. Chumi ai chuanin he kan dam chhungah mah hre si lo a. Min hremhmuna mi hruai luh hi a lo duh zawk che ka duh zawk i lo ni tih hi a chiang si a. Chu chu Pathian pawn rengin chu sualna khur ata chu min chhan chhuak turin a fapa rawn ti ta reng a ni. Chu chu ramhuai ho hian an duh lo em em a, an thik tham a nih chu ber a na. Ni e tawh. Chuvang chuan pi leh pu atanga Pathian thlarau ina min lo awmpuina zawng zawng kha do hlawh Setana thik tham hi lo ni dawn ni hi. Chuvang zawk a kan chunga thil rapthlak lo thleng pawh kha sual na hlawh a ni tih kha ka thlir let hianin a dikin ka hria a. A dik chiah. Chu chu a nih avangin khang kan mualphona pawh kha Krista mualphona ngaihtuah kha chuan Kan ngai ngaihnep rual chu awm lo mah sela, Krista avang zawkin mualphona kha ngainep in Pathian mualphona leh kan tan inpekna zawk kha a chungnung zawk a ni, a ropui zawk a ni tih lantirna tur khan khang thil te kha mahni mualphona pawh, chhungkaw mualphona pawh, Pa te mualphona pawh rawh ni chhungkaw mualphona zawng zawng pawh kha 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 hnawm nei ah Krista vang zawk erawh chuan Krista mualphona zawk kha a ropui zawk chuvanga sawi ngam chauh ka ni ta nih chu chu kan mualphona te pawh chu. Aw, khalai englo khan han let leh lawk ila maw? Aw. Chumi i naute chu Pathum emi an nih kha? Aw pathum ni e. An pathum chuan. Hmeichhia pahnih mipa pakhat. An pathum chuan kum engzat nge an nih chulai chu? A upa ber kha kum 11 a nih chu. Tichuan kum riat leh kum sarih, aw kum riat leh kum ruk. Maw? Aw, an pathum chuan a ni. A te ber, a te ber kum ruk a dawt leh kha kum riat vel. Aw an pathum khan an chawi laiin Sawi sawi hi ka khu fur. Kan sawi chhungkaw thilah pawh kan sawi ngai mang lo a nia maw? Zan ang e. Zan ang e. Chhunah kan si keini a u te ho sikul kan kal hlanin maw tikhan chuan in remchangah lo hmang ta. I pa a awm bawk si lo a. Aw ka pa awm lo. I nu ho chuan an awm a. Aw kan nau pakhat ka nau ka ka chang chang leh mipa hi anmahni awmpui turin kan ti a, ani khan eng eng emaw rawng vel ka lo hnawih nge tih khan thenawm dinah rawng han rawng hnawih tura a rawng va la tura kal hlan chiah khan a lo che ta nih chu sual kha chuan kan nu kal tlang chu chu lawm mihring kal tlanga sual hnathawh hi hetia hmuh theih loh i eng emaw an han sawi vel te ai hi chuanin a do a lo har zawk a nih hi ka ti. Umm umm a dik chiah chhung lam atanga thawktu tlat thei maw? Aw Hetiang hi bul mihring tak kan lai mihring tute ngei a thawk hi maw? Umm umm Hei tak tak hi a har em em ka ti a. Umm a dik chiah. A kha keimahni chhungkua mualphona hmasa a chu a lo ni ta. Aw aw. A khai khang lai te chuan Mi zawng zawng hian min hre an min lainat si. Hria chawk tawh si lo a, mi tur a ni zo vek tawh si maw? A hrehawm zia chu. A lo theih loh e, i pa tak a nia khawngawih thlak. Ka pa kha lo a khawngawih ka pa hi pa lungleng tak zai duh mi a ni si a. Aw. Chuan khatian a boral tawh hnu te pawh khan a zing tho hi zai vung thin a ni. Ka pa chanchin ah sawi leh lawk ila, ka la han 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 chhum bung ta ti tawp deuh lawk ila. Ka pa hi ka pa chanchin kan sawi anga ama ni hrim dan ania maw? Ka pi hian vantirhkoh chungchang ka pan a hmuh thu a sawi ta a ni. Chu Ka pa pi hi tunge a ni aw ka hre lo a, pi Khuangi an tih kha a ni em aw ka tia. Pi Khuangi chu kan nei ngei mai a, mahse ka pan ka pi a tih tak a kha tunge a ni tih hi ka chhui chhuak zo lo a. E chu chuanin chung lai chuan a tia ka pa hian thih ngam khawpin ka na a, tah chuan Pu Vanlal au a ti mai a, zirtirtu ni tunge a ni. Chu chuan mi tawngtai a ti maw? Mi tawngtai a ti khan Chumi tawngtai lai takah chuan ka pi hnenah khan var tutku kha puan var sin hi a rawn lar a, i tupa chu dam tawh e a ti. E, a va ropui em. Tichuan ka piin mi hrilh a, puan var sin hi lo kal a, i tupa chu dam tawh e a ti a. Chuti lai tak chuan Pu Awana a tawngtai lai chiah kha lo ni awm e. E. Chu chu puan var sin van tit koh an hmuh thu a sawi nih chu. Khati khan ka pi te lamah pawh chuan Pathian thlarau khan van tit koh khan a lo hriat tir tawh a nih dawn chu. Khati khan a nia. Tin, ka pa hun hnung lamah a thih hma de hret khan chu tlang damdawiinah hianin a awm a maw? Chu chuan Ka han kan a kei pawhin damdawiinah khan ka haw thla a, ka han kal leh khan nimi mai lo i haw thlak hnu lawk khan a mak khawp mai. I puan var sin hi ka bulah lo kal a, Isua ka Isua ti mai mi chuan tihdam a ni tawh a min rawn ti a ti a. Tikhan damdawiin atang dam a dam ta, damdawiin atang chuan dam a chhuak ta a ni chu. E, kai lo ropui thin em. Chungte chu ka pan a ni sil a nia maw? Aw, e, a ngaihnawm hle mai. Chuan ka pa hi Pathian thlarau hian kohhran ah te a kul a tai a, khat zan lo tang lo pawh ni sela Lalpa hian a lo hre ve a nih hi ka ti ta a. Aw, Pathian mihriat dik tak a nih chu. Aw, chu chu ka pa dinhmun A thlarau lam dinhmun ka hriat thiampui dan chu ni. Pazai dam an ti a nia, mi huat thu sawi in nei lem lo, pazai dam mai hi nia, chu chu ka pa dinhmun a nia. Khatiang ti chunga sual ina khatianga vanduaina ina ka pa an tlak buak te phei kha chu a Pathian pawh hi engemaw zawng hi chuanin a Rinna chu hi tluk phahna tur phei phei awm thei awm ang te kha tin. Marawh chu Pathian hian a lo hria. Tin, kei pawh Saituala kan chho hnuah ka ka lumna ah maw ka khamah hian ka lum a, chu chu thing thingfanghma kung. Theihai kung ni maiin ka hria. Chu chuan mi lo dang avangin ka lung tlang ta lo a. Tah khanin ka ban duh te ka ti tliak a maw? Tichuan ka ban duh te ka ti tliak a. Khata Aizawl a ka zuk zai tir khanin zan khat chu hei kan u hi accident in a thi tawh a maw? Kan upa ber chu mipa hi nia chumi thla chiah chu a thla ka ti mai dawn a, khatia ka damdawiin a awm kha kei chuan ka ka mu hil pawh a ni lo, hetia ka meng reng pangaiah hian ka khum bul bang kilah hianin kan u kha a inthuam ang chiah khan a damlai inthuam ang chiah khan a lo kal a ni chu. Min rawn en reng a maw? Minute khat vel lai chu ka hmu ang ka hria. Chuan aw a nau khatiang ka accident tuak tawk kha chu min rawn kal a nih hi ka lo ti ve ta. Chu chu a nupui bulah ka sawi a maw? A nupui chu u sang lian i nia. A nupui ka u khanin a dam lai khan kawr hring jacket hring deuh ka nei em ka tia. Ni e a ti. Chu chuan jacket hring lam deuh, hring dal lam deuh hi a rawn ha maw? Chu chuan ka bulah lo kal a, min rawn thlir a. Khatiang khawpa vanduaina harsatna ka tawh kha min rawn hriat thim tui nih dawn hi te kan ti ta nia hnuah chuan. Chungte chu keimah ah chuan ka thil tawn a nih chu mumang pawh a ni lo a, damlai Hetianga damlo kut kut kha ka kut kha min daihsak ta a piak kha chu chu khati lai vela damdawiin a awm kha ka nia. Chu chu thil mak thil mak tak chu nih chu. Chuan maw? Aw. I pa chu nge i nu chu boral hmasa ta? Ka nu kha chu Cha Mari kan awm lai kha ka nu min hringtu bik a chu maw? Cha Mari kan awm laiin nga sawmnga pasarih a boral a, chumi hnuah kan nun hnung ber a chu kan neih leh a, ka pa hi a boral hmasa zawk. Tichuan ka ka nu a chu a hnu a kum hi kum thum hnuah khan a boral ve leh. A thlah tu te lam hi e tunah chuanin tu tu mah dam an awm tawh lo. A te ber kan pamang chhuan ram hlunah north ram hlun north ah sawn an awm a, tah chuan chu pawh chu min boral san tawh a. Kan unau za hi a tu mah dam an awm tawh lo a ni. Chu te tunah tuna kan chhungkaw dinhmun te chu nih chu. A ni leh i pa boral chuan I nu chu he a a tha pangngai tawh em? A chu chuan a tha tawh e, a mi pangngai a ni leh tawh. Kum thum a va tang a ni. A makna chu kum thum chiah chiah khanin a kum thumna chiah chiah khan a harh a harh chhuak hlawl mai a ni. Nangmah bil bikah eng eng emaw kha la sawi loh hi neiin ka ring a, tawng chung te chu kan han insawi chho leh dawn a mi? Nia, chu khatianga Aizawla kan awm khan 74 vel khan electric ah hian kan hnathawk in ka lut ta maw? Chumi hma chuanin keimah bikah hi chuan hei naupan lai atanga Pathian thu lam hi ngaihven ve ka nia. Tichuan Kohhran ah te KTP ah te kha a dintute zingah Bawngkawn ah khan kan awm ve a ni. Tah chuan hruaitu ah hian min thlang ve thin a, kan tling lo chung chung hian KTP ah khan kum kua vel chhung zet mai kha office ber kan tih ang chi ah maw? Aw. KTP ah te khanin kum kua vel zet chhung kha chu office ber ah khanin min thlang ve thin tling lo chung chung khan. Tikhan rawn kan han bawl chho a, secretary hna hi ka chelh tam ber a, tichuan vice chairman, vice president, chairman a nih chu khatiang te khan a awm ve a, treasurer tih te. Chu vel te chu kan dinhmun kha ka. A lo ni ve a. Tichuan chutiang deuh chiah chuan YMA ah pawh kha chuti tho kum kua chhung zet kha khatiang kha office gear ah kan awm a. Hei YMA kan awm chhung te chuan tlangval tlawmngai certificate te hi ka chungah hian an han bel leh thin a, kan thil lo chung chung hian. Chuan vawi li vawi nga vel chu tum nga chutiang certificate te kan inhlan ve a. Khati khan. A ropui lo mi tam takin a dam chhunga vawi khat pawh kan lak loh tur a nih chu. Khati lamah erawh kha chuan Pathian zarah, Pathian hmuhna zarah chawimawina te chu kan han dawng ve a. Tih lohah chuan khawvel hi kan pi leh tu atang a khawvel thila hei mi hming tha kan tih ang chi office ah te ani chu officer a nia political lamah lah party hruaitu a nia tih ang chi kha kan awm ve ta lo a nih chu. Lehkha thiam han hawlh lawr khan awm lo, khawtlam hruaitu tling tunah kan awm bawk lo. Amaherawhchu He rinna lamah erawh chuan mahni tawk te te a khatianga Pathian ringtu deuh vek chuan lo ni ve tho a. Khati lamah lo khati lam khawvel thil lama an chhuan tur kan nei lo a nih chu. Ka pa pawh kha a hun hnuhnung lamah chhuan tur khatiangin khawvelah kohhranah rawngbawlna lamah chutiang mi tangkai tih a sawi tur kha a ni chuang lo a. Mahse Lalpa hian a lo hre ve tlat niin ka hria. A boral ni te phei chuanin tile ruah a mak khat ka pa boral nia thil mak kan cheng a aw. Khua kha tha em em mai a maw? Khua kha tichuan A vui dawn tep ah khan chawp leh chilin chhum kha rawn let but but a maw? Ruahpui van awm kha rawn sut ta tluk tluk mai nih chu. Tichuan biakin aw tikhan hla kha kan sa a, van hmun ropui hmangaih ram hi mi thianghlim te an in ti tih kha kan han sa a nih chu. Kan stop thei lo a, ruah kha chu thlanmual lam panna pawh kha awm hlei thei lo kha kha khawp khan van lam hian min hriatpui ve a ni ka ti. Hetiang thil te kha lo thlang a midang te pawh khanin amah kha chuan khua tha lutuk ka mi vui dawn tep a han rual khatiang khan chung a rawn la dut dut a, a rawn sur thut mai min ti. A ni chu a mak hle mai. A mak a nia aw. Hei tun hma kha chuan ka pa te ho hi pasal tha ti ram vak thin ho Chaltlanga kan kap chiang a, pasal Chaltlang pasal tha an tih te Kawngkawn a ni Pu KL Berema an tih te Pu Sawivela te a thian tih tur maw chu ram vah pui a ni thin a, chung te pawh chuan a vuinah khan silai kan kap dawn a ni kan lo ti a an ti a, hei mahse silai kha kan kap ta em lo a, khatiang vel khan a inchawimawi ve khan duh a, mahse kan tunlai boruak ah khatiang kha thil a thleng ngai tawh vak si lo vangin an ti ta lo ning ka hria. Te chu aw ka pa a thil mak. Tichuan nangmah ka pa hi a thih dan tur darkar lam hian a hria. A thih dawn hnaih chuan na kha nei tawh mang lo a maw? Kei pawh bawisawmtu ka nia a bulah tikhan ka bulah sawi ta a ni. Ka ka bula a lo kal chuanin tuma bulah sawi lo ka bulah chiah sawi ta maw? Chu kan nau thi ta te pathum kha puan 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 pawl lampang deuh hian chhin a ti puan chu chuan chawi hi min rawn siam sak sawk sawk a a ti tichuan kan nau pathum a tih avang khan kan nau te thi ta ho kha a sawi nan in ka hria maw chu chu ani khan chawi te min rawn siam sak a tia thlarau lam thil a nih tawh chu chung lai chu ka zuk duhpui lo a. Tichuan kei pawh hi Chawlhniah hian ka kal tawh dawn a ti a ni. Tichuan Chawlhni zan dar khatah. A hnu ka chat chiah a. Sawi dik chiah. Sawi dik hle mai. Umm. Chu ama pawh chuan ka nu kha Siami nia. Hei Siami ka kal tawh dawn, min chelh min chelh tawh su, ka kal tawh dawn a ti. Tah chuan ka nu khan e ka chelh tawh lo ang che a ti a. Tikhan a ta tang khan rei lo ama nun pawh kha a tla hniam chho ta zel a. A ke leh atang khan tikhan a thi chho zel a. Tichuan khatiang khan a ti ta a, thih sual lutuk pawh awm lo khan tikhan a hnut kha chat chho ve ta chu ni dar khat chiah chiah a. Chu ta thil mak deuh chu kan sawi leng a maw? Chhungkaw thil mah ni sela chuan keimahni thil tawn a nih chu. Sana hi hei a dar zat inkhawng chi hi kan nei ta ti hian chu chu Bangla ah hian kan tar va a ni. A chaw kha an pe full vek a ni. Ka pa hnuk chah rual chiah khan kan sana kha tawp ve chiah. E, a va mak em ve aw. Chumi hnuah chuan kha sana kha i kan zawt a, a hmain chuan pe lo ni lo maw ka ti a, kan pe full vek an ti. Chu chu a nih si avangin e, sana lam khan an lo hrilh hriattirna a lo awm a nih hi, a lo sun ve a nih hi. Kan ti ta a nih chu. A nih chu nih chu. Chu chu a hnuah chuan i a main tha leh mai. E, a mak hle mai. A mak lutuk. Sala chuan a lo Ka tiang chu ka keimahni ah chuan thil mak a awm a nih chu. Umm. Chu chu thil awm dan a ni. Tichuan kei chu ka tiang khan ah Pathian rawngbawla kohhranah te leh World te khawtlangah te khan tikha tian hmang chho kha kan nia, tiang khan hun kan hmang a. Tichuan nupui kan han neih chhoh hnuah hian thil kha duh ang a kal thei ta lo a, khawtlanga te chuan duh angin a rawn hman theih hlei thei ta bawk lo nen. Hnathawh lamah kan in transfer chho leh ta bawk se Saitual lamah. Tikhan Saitual lama kan in transfer chho kha chuan sang kan chukua sawm kua pathum kum hian kan chho ta maw? Chung atang chuan tikhan ramva te hi ka pa kha la dam a chung lai zawh chuan maw? Ka pa chu ka pa thi chu ka pa thi kha kan sawi hma khan kan sawi lawk ni sia a thih hma zawng khan Saitual ah khan pen chho kha nih chu. Khatah khan ram te khan vak thei tawh si lo a, silai kha nei tha si a nei sia silai van nei kan tih chhamu thei kan tih ang chi kha silai mi tam takin ram sang kahpui nang chi kha a kawl ve a, mi pawn sa tam tak a kahpui ve a. Hian dam lohna chuan tlak buak vang hian a hmang thei ve bik lo a, kei khan ka lo hmang ve nge ka ti a, ka pa khawngaihna vang zawk khan a sa a dam lai min bak nem bawk si a, kan chhunzawm teh ka ti ve kha duty pah khan tikhan ram te kha vak ve kha ni mai a, kha kha kan ram vah ve dan chu ni mai a, mi anga khat lak a Tihna hun kha duty pah chuan hun kha kan nei tak tak lo a. Ni e tawh. Chu chu nia thlalak ah chuan chhiar tur hi ka sawi tur hi ka nei lo. Ka tam lo. Marawh chu kan han vah chhurah te chuanin eng eng emaw te chu kan han tawng ve zeuh zeuh thin a. Thil te chu a ni mai a, kan han vah chhunah te chuan eng eng emaw thil mak te chu kan han tawng ve zeuh zeuh a. Chu chu khata ramvah ka thu tih tawp dawn hnaih khan maw mang mak deuh hi ka nei ta a ni. Ka mumangah khan Mei alh nasa lutuk tak mai hi ka hma lamah hianin ka kal ngei ngei na tur hi mei dil ka ni mai chu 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 a ni tawh si a, tichuan mei dil ang sa lutuk mai kha ka hmaah khan a awm a, kha kha i kalna tur sawn ni sawn ti khan ka hria a ni. Rapthlak ka ti lutuk a. Hei rapthlak duh dawn hle mai nunga hmuh pawh. Khat atang kha chuanin aah Pathian dawngbawl tu pawh ti ila aah hei thil inthiam lohna hi ka nei thin a. Chu mel velah kan awm a, chung lai pawh chuan kohhranah khan thei ang tawkin kan han awm chho ve tho a. Khatiang hmu bang rat thlak deuh te kan man tak vang khanin leh kan chhungkaw lamah te kan harsatna eng emaw nei lo kha an han tlak bawk chho bawk nen. Hei a ropui ka ti a, vawiin thleng hian chuvang chuan Kraws a Pathian in a min hmangaihna kan tawrhna zawng zawng kan mualpur zawng zawng Kraws ah kan aiin a tuar a lo mualpho zo vek tawh a. Pathian hmangaihna chiah hi keini chu kan chhuan tur kan chhun a ni. Amah avangin kan nung kan che kan awm tih ka tirhkohna Bible a kan hmuh ang khan amah lo reng mah kan thei lo kan hma hun zawng zawng hun lo a thleng tur thleng khan maw Pathian hi a ropui ber a chuvang chuan Pathian hi kan hriat reng theihna tur atana Keimahni ah harsatna lo thleng te pawh hi Pathian hian phui tak a lo phal a nih hi te ka tia. Min siam min siam pui thin a maw? Chu chu thil awm dan. Keimah nuna ka history kal vel chu a ni ta a nih chu. Aw e khaih in khawngaih thlak a a ngaihnawm bawk si a. Aw. A han hlimpui chiam chi ni lo a, inkhawngaihthlak a a ngaihnawm bawk si a. Amaherawhchu mia khatah khanin shortcut tam tak hmaih tam tak sawi tam tak hmaih ka nei theuh a maw? Sawi lan vek dawn a remchang lo ka tam ber a ni. Chu chu hepa chu pakhat phei chuan harsatna kan tawh lai tak tak phei chuan ka hmel an hmuh kha Ka hmelah khan manganna leh harsatna tha chu hmu si a ni chu. A meng phar awn awn mai a, a rapthlak, ka hmel a rapthlak, a thim, thim, thim in min bawm khati lai tak kha chuan maw? Chuva pastor meuh pawhin a kim sawng sawng a, a hmel pawh bar mar ti nge ni, a meng phar awn awn mai ni khati khawp kha thil rapthlak khan min bual a nih chu. Mahse, chuti chu chuan Aw Pathian kha ka hre reng thin a, sual ina ti tura min tih ang chi kha ka hlen duh lo tlat a ni. Pathian khawm kan la vang zawkin chuvang chuan tun hun thleng thei kan ni chauh a ni maw? Aw e hei a ngaihnawm hle mai. Aw inkawmna hun tha deuh mai kan han nei leh a, a lawmawm tak zet zet a ni.